Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan han buk hmasa leh vek cheu a ni. Awle, tun tum kan video ah chuan a rawngbawltu la naupang tak mai Lucas Sandoval-a chanchin leh a rawngbâwl dan mak danglam tak mai hi i thlirin i han ngaithla ho ve leh dawn ta ila tha awm e. Lucas Sandoval hi rawngbawltu la naupang tak mai niin khawpui kawtthlerah te chanchin tha hrilin a vak kual thin a. Lucas Sandoval hian khawpui kawtthlerah chanchin tha a hril a ni satliah lo va, tihdam rawngbâwl hna mak danglam tak mai a thawk thin a. Chu a tihdam rawngbâwl hna a thawh dan mak danglam tak mai chu video kan han siam chhan pawh hi a ni kan ti thei awm e. Kan Lalpa Isua Krista khawvela len lai khan mi tam tak a ti dam a, phar te, piangsual te, ke bai te, mitdel te leh bengngawng te a tihdam thu pawh kan hre awm e. Lal Isua'n phar te, mitdel leh ke bai te tihdam lai khan mite chuan ropui an tiin mak an ti em em a. Nimahsela, Lal Isua chuan amah ringtute chuan a thil tih ai ropui zawk an la rawn tih tur thu te pawh a la sawi ta deuh deuh a ni a. Tichuan, Lal Isua chu Kraws-ah khenbeh niin thihna hnehin a tho leh ta a. Thihna hneha a thawh leh hnu, vana lawn chhoh hnu chuan amah zuitute, amah ringtute hnenah chuan Thlarau Thianghlim a lo thleng ta a. Chu mi ni tang chuan zirtirte chu Thlarau Thianghlimin an lo khat ta a. Thil tih theihna mak tak an lo nei ta a, an thusawiah ringawt pawh mi tam takin rinna an lo nei thei ta a. Mi tam takin Lal Isua Krista an lo ring a, Tirhkoh Petera sermon vawi khatah ringawt pawh mipui sang thum lai mai an piang thar a ni tih kan hriat kha. Tichuan, Lal Isua Krista zuitu zirtirte khan thil mak tih theihna mak tak mai an nei a, Tirhkoh te, Bunga chang 15 leh chang 16 te kan en chuan Petera te pawh khan thil tih theihna mak tak mai an nei ta a, Thlarau Thianghlima thuam an nih tawh avangin tihdam rawngbâwl hna nasa takin an thawk a ni tih kan hmu thei awm e. Damlo tam tak te chu an hnen an rawn hruai a, An tam em avangin mimal takin an khawih vek hman lo te pawh a ni ang. Nimahsela, damlo te chuan eng emaw ti kawng zawng tala damna chan an la inbeisei fan avangin Petera te hnenah chuan an rawn hruai zel a. Tichuan, mak tak maiin tirhkoh te hlim atang te pawh chuan damlo te chu an lo dam ta zel a ni. Awle, vawiin thleng hian mi tam takin tihdam rawngbâwl hna chu an la chhunzawm zel a. Mi tam takin Lal Isua Krista hmingin thil mak tam tak an ti a. Nimahsela, Petera te hun lai anga tihdam rawngbâwl hna an thawhna chungchanga an hlim atanga dam lo dam ta han sawi tur ang te chu an vang deuh pawh niin a lang a. Nimahsela, tuna kan thlir mek Luka Sandoval-a rawngbâwl dan a mak danglam kan han tih chhan ber pawh A hlim atang hian mite an dam thin a, damlo te, ke na te, pum na te, natna hrang hrang nei te kha a hlim atang hian an dam tlat thin a, chu chu mak kan han tih lai kha a ni a, tihian a video kan thlir ho anga kan rin zawng a ni em? Hetiang ang taka thil tih theihna lei thlarau thianghlimina a thuam rawngbawltu powerful hi a la awm thei em tih te pawh kan rin dan leh kan ngaihdan te pawhin ang lo mai thei a, comment section lamah te pawh inthlahrung loin sawi lang ta ila tha awm e. Engpawh nei sela a video hi kan thlir anga han sawifiah deuh ngai awm anih pawhin kan sawifiah chho zel turah ngai ta ila a tha awm e. So this lady, yes. she has pain in her, in her stomach, and yeah, she has pain in the stomach and the legs. You have pain in your stomach and your legs. Yes, stomach and the Ole tuna kan thlir lai hmeichhe kawr eng ha hi pumna leh kena a ni a a bula lo ding mipa kawr pawl ha kha a pasal nge a bialpa nge a fapa nge chu a hriat chiah lo va khapa khan a pum leh a ke a nat dan te a lo sawi sak a ni. And Jesus Christ is going to heal her in my shadow. I don't even need to pray for her. Aw Lucas-a hian he kan unaunu duh tak hi ka hlimthla atangin Lal Isua'n a ti dam dawn a ni. Ka tawngtai sak dawn lo va, thil dang engmah ka ti dawn lo a, nimahsela ka hlimthla atangin Lal Isua'n a ti dam dawn a ni tiin a sawi a ni. Okay. Just Ka pu nang chu hetah lo kal la, hmeichhia kha ka tah khan lo awm tir rawh. Awle, thian duh tak teh u, ka tawngtai sak dawn lo va, nimahsela a bulah khuan ka zu kal ang a, ka hlim thlaiin a khuh rual rualin Lali chuan a ti dam dawn a ni. Enteh ka pu, a bulah sawn ka va kal ang a, ka va kal a, ka hlim thlaiin a hnena thlen rualin a na te chu a dam leh dam loh check turin ka duh ni. Watch. You're healed. Check, check, check. Awle ka pi tikhan han che sawn hlek la i na te kha dam tawh em? I dam leh dam loh min hrilh dawn nia. Han che sawn hlek la tikhan i na te kha a dam mai dawn a ni. How do you feel? Unasikia jamaa? Bado iko ama? Wow, wow, come and hear this. She's not feeling Nichina kan sawi a pasal ni awm tak kan tih khan hei a na te chu a dam leh dam loh an zawt a, an ngaichang vang vang a. Tichuan a hnuah chuan a na te chu a awm tak loh thu hmeichhia hian a sawi a, tichuan mipa hian Lucas-a chu ko in lo kal teh hei, a na te kha awm tawh miah lo mai, a na te kha dam vek a ni awm e an ti a. Tichuan Lucas-a chuan ka pi na te chu engmah a awm tawh lo maw tia an zawh chuan hmeichhia chuan awm tawh lo, a tir chuan ka ke kha a na lutuk a, nimahsela tunah chuan a dam tawh a ni tiin a lo chhang a. Tichuan Lucas-a chuan ka pi Lali chuan a ti dam che a ni. Chumi ni vang chuan i damna thu, Lal Isuan a tihdam thu che hi mite hnenah sawn va hrilh rawh le tiin midang hnenah chuan a tir phei ta a. Tichuan midang hnenah chuan a pumna leh a kena a lo dam tak thu chu a va sawi ta a ni. Ente u thiante u in lo hmu em? Ka tawngtai sak lo va, thil dang engmah ka ti lo bawk a, a bulah ka kal a, tichuan ka hlimthla atangin Lal Isuan a ti dam ta a nih hi. Hei hi engtiang angin nge in ngaih? Lal Isua chu Pathian nung leh engkim ti thei a ni a, chumi ni vang chuan Lal Isua chauh lo chuan he thil hi a ti thei lo a ni tiin Lucas-a chuan a va sawi chhunzawm leh ta a ni a. Awle, kha kha Lucas-a rawngbâwl dan chu a ni a, kan hmuh ang khan a hlimthla atangin hmeichhe pakhat chu dam a, a lan dan maiah chuan a dam tak tak ngei ni te pawhin a lang a. Tuna kan thlir lai ni lo video dang dangah pawh a hlimthla atanga miten damna an channa hmuh tur a awm nual a, hetiang thil hi thil thleng thei tak tak niin kan ring em? Inthlahrung hauh loin comment section lamah te kan ngaihdan sawi ta ila. Lal Isua hnathawh tak tak nge ni a, magic thil tih theihna mai mai tih te pawh kan ngaihdan a inchen awm lo ve. Engpawh ni sela, Lal Isua Krista ringtute chuan mihring tih theih loh thil tam tak te pawh an lo ti thei thin a, Lal Isua Krista nen chuan engkim a lo tih theih thin a ni. Lal Isua Krista chu a rin tlak a, a innghahna tlak a, kan taksa leh kan thlarau damna atan pawh kan pan ber tur pawh niin a lang a. Chumi ni vang chuan Lal Isua Krista hminga Taksa leh thlarau damna kan lo chan zel theihna turin huaisen takin ama hnenah intulut zel ang aw tiin kan insawm a ni. Thirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavain Lalpan malsawm vek cheu rawh se.